hiểu lệ chúng mà cần gì thì chút trong upa anh nhớ trong upa hi mà xuôi thì khi nó sắp tới cần xây bạc pakat na tanga pakwa na ha tuni tuma hian tuipa sa hian kan sei dawn ani chuan screen kan share anga chuan kan sei chho dawn ani le tichuanin chung upa hi class 12 mizo zilai duak khan a awm a then ngana drama and composition chunga khan a awm ani chuan tuma chuanin mark respect wa tuna hian aro siam dinglam hnuah hian Mark Lee a kita a Mark Lee hi a them lo ani chu ti rual chuan a cover hi a phui ve a somsari tongpa somsari lai mai e o som pahnih te lai a hian kan zel dawn ani chuan kan fiat kha sak tur han soi luk te na tongpa kan zel hian ei tun hma chuan nila in u te pawh khanin kalo hretawh thin a mah mi hriat thiam dan te mah mi hriat thia dan te a lo zia ve ngawt chi hin awm thin a hetiang kha chung upa kan zia te chuan a rem chiah lo ni tih hriat tur ani mah mi hriat thiam dan le nge on word a lo zia ve ngawt a a rem lo tih hriat tur ani chung upa hi chu pawh chawp chi ni lo an za hran nei ani le tak zia kha ngai chuan chuan a bu chhung hi kan ziranga kan vawnganga bel takin hriat thiam kan tumang chuan a bu chhungah hian a hrilh tel a chiang takin a tan a wang hei hi a tawk em em ani tih hriat tur ani tin sentence hi a rawn siam thin empty na empty na sentence hi hei hi thiam tel ni tur ani mah mi pawh chhuak a sentence kan phuah chawp thiam lo ani chuan a bu chhung ani hi kan by heart te langa amarawh chu kan phuah chawp thiam ani chuan by heart tel ngai lo amarawh chu chung upa kan chan reng rengin hriat tel erawh chu a ngai ani helai tak taka chen takin kan lo hmu dawn nia tichuan tunang class angah hian online class kel lo ah pawh ka sawi hliah thina chu chung upa hi ti hian a hranin class a hian kan sawi thina a to bul te sawi zana te le hetiang khan tiang chuan hun kan hmang thina lam dan te pawh hi hriat thiam lok te pawh kha awm thei hetiang hun atan chu kan hmang thina zirlai naupang tena an tih tur chu a bu chhung ami hi tin taka vawna hriat thiam a kha ani chu ti rual chuan tun kan lecture ang chi hi a tangkai tho tih hi hriat theih ani a hriat thiam na kan nei tawh hnua han vawna kha a awm sam em em ani le a chung upa kan duh hmain heng hi an tlem a sak tel a thei lo hi a chung upa hi question a kal thei dan aka han ta lang na sapot ang mas sabera chuan hetiang style hi na rawn kal thin ani pakhat hian mark ni zel a pu thina question an dan tu chu ti hian ani a hnuai chung upa hi hrilh tih a rawh tiin a chung upa kha a rawn dah thin ani tichuan hian enanga hrethiam mai ang a chung upa khan rawn dah a tichuan hrilh tiah tur ani hetiang ang question a rawn kal reng reng hian a ti hriat turin sentence siam rawh ti tel lo mahse kha sentence kha a ti hriat turin kan siam nge nge ang a than chu nge kan ti chuan mark ti pu ani wang ani nina chuan tihian tin hetiang style hian question rawn kal thei ani zia chuan chung upa kha a rawn la anga eng pawh kha rawn la ta hei hi hrilh thiala a ti hriat turin thu phuah rawh ani tichuan mark hi a pu tlam tui thi ti hriat tur ani a chung upa a rawn dah chuak anga chu chu hrilh thia a ti hriat tur a thu phuah tur ani dawn ani pathumna chuan chung chuang pa ngai kha chung upa soina chung upa an soi dan ta lan tur ani hian mark hi emaw mark khat emaw pu a ni awm zia chu entin an ti hian lo ni ta se ring taka chung lawng lawng chung upa in tin lian sawi kha a hrilh thiana kha a rawn sawi nasa a chu chu chung upa in tin lian sawi tih lai kha a rawn kal thei ani awm zia chu a chung upa le a hrilh thiana kha chiang taka kan by heart ton ve ve kan von chen ve ve kha angai a let ding zawngin question kha a rawn kal thei tih hriat tur ani kha hian hi question a kal thei dan chi thum kha ni a
tong pa kan je hian kan thiet na sakatan apui mo em ani letuna chuan atong pa soi te na le soi za na te abu mi tal na te kan ni nga na sabera chuan atnar ka tu ti khani helaya nar ti hi mihring te na kan nei nar ang tho hi ne ma ro chu helaya nar ti ta ti chu ran nar mo kha akok le di tani te turin le asil te na chuan thil ti na apui mo lai cheu tu akul ti akui pa ana khoi tu soina thil le ni mo kan tia apui mo lai tak mai mi pui mo em soina ka tong kam khani atnar kai tu han ti chuan atto bul thui hi kan ran pui kal du lo chu atnara an ve thi ran pui kan ti hian sial te bong te sakor te loi te min chu khang ho ka thunun aw chan tu tu ni atnara hian an ve thina chuan hui nan hinga chuan an kai ka thina ni khatia khatia ngani ka chuan a kai tu ka atma akal nge nge yang chu a kai tu chu atmalama omani bangin ma khoi nge nge yang kita kang chuan he tong ka ma hi lo chok ta ni atnar kai tu chuan tinga hian sentence sa siama itu ati hian tu sentence sa siama chuan kan ko kan ho sakna hian upali ni atnar kai tu garania din lo chuan eng ma ka ti hian ve lo eng ma ka ti hian me lo ni ve chu kha ho sakna khan na khoi tu apui pa garani tinga ni chu na pahina kan kalanga aka na to ka tha aka na to ka tha ti helaya ni hi mel tha suina ni ka mel tha eng ti na mel tha suina nge ti tu ni ti na kan na ni lai chuan aka na to ki hi thil na jong suina an phung ani chuan ti hian a ti na chuan na de me ka tanga ena tha a hmu kha tak tak hin lo en to ka tha ti na ni mo me ni la ta de me ka han ena mel tha ne le ma se a ni na mel tha le ka si lo ti tiang suina tan chuan thong kan hin manga le chuan a to bu ti hian an su te la malai chuan sai hun le huna an kap lo thina ni chu ti roi chuan takatan an kap lo buka aka na to mo a distance sakap tura sakap tura a distance nge a distance khato ka hi a tak zong khato ka hi a tam ve thina chu malai chuan in chung dung chen dia tonight chuan ki som hi kali bor ve hi a hat tan ta chuan aka na to lap zong chu ki som hi kali bor ve ti ka chep tura ni chuan nghe chân kan ti chuan malai chuan an selai te he te so chi khania du samin aka khani tok lewa in nai dewa an ka chuan ani sa sen man lo ti ka a sa ba om sia han dewa an ka chuan a thi lo ti ka ba om box si kha bang han aka na tok atla kha pasal kha ka an sa mai te ti tiang anga tanga han ena kar nei deuh ani chu mo kar ka chong kha han ena han mel khat me en ma chan an en mai dewa mel khasi lo suina tang khan và nó cho cái thả thì nó mong cả này chuan in mi kon la chuan en che do hau lo và nó cho cái thả cho ni hi thả ha mi kon la ka sa de na ka han en khan và nó cho cái thả cả nó cho cái cái som hi kali bol bol ka han en khan lo thak ni men ma se mai han en chianga o ne khala si lo tin su na tan chuan nó mong kan ne một lệ chuan ăn được nó phù mang ka ma chuan a soi te na chuan a hmuh lai renga phum ang mai thil thu ro ke mo da thate mo alo hmuh chu a zung sung hi kan fek thun ka ringa mi thi ko hmuh na ber ania ki hmuh na ber mi ne na da du ne mo hmuh lai renga thu ro ke mo chu da ne mo thu ro ne mo fia sa le sa reng tu rang atangin he te tin ti hi ngonani a mi ne na an da dum chuan mo hmuh chu chu hi long tru amo mi no pang la ka tang chi kan da bo do na min en na ring la ya kan da chuan ala hu chok le vi ma vi wang kha ka thil hu chu a zu zu suina tong kam kha ani na se se sa yan kan vai mi ti thap chu amit ni na pu mang le se ba na lo chal zo le ba chu sa ba kha na lo chu ko su zo ka lo chal zo le ka chu ni chu ati ke tu an sen ta si ma ka an kan de kan ka la nga ko ho ti phong ta ni
lai a ti na hi chuan a tak tak ni lo a be bom ti na ni helaya pho ti han sui zau tel helaya elam dan hian pho chu thing tuam tu khani ka thing hi a pilom pho ta tin hi chuan a pho ka oma ti chuan a hnuwa a ril ka om thing ni tlang kuin thing hi chuan thing ril te an han lak don chuan hi mangai chum bana an hmang ti a thing ril hi a pil an han thel pho ta ti chuan a pho khan an thel le ta ta ti chuan he ti hmang ten man ro chem hmang ten han thela ti khan ti ti sang sang hmang khan tu ni chuan a ril a thing tak câu em người ta alo nghe alo om thing ni chu mi om je atang chu pian atang chuan he tong upa hi ni an lo mang ta ni chu a pho wo a pho ni chuan a tak tak ni lo a be bom seina tong kamata nan mang ni la yan a ti ti tura sen te se ma yan in khom bu ni kan thing se chu na kan bu ka a pho wo ka kan chau jor mai nin ka in khom ti kan tian le mai chu a tak tak lo se ma khan in khom pi tak tak lo sen ma khan thì anh lo chi te to chuan chuan in khom pi a ron chen che khan che pi khan an ta wa thì pho wo ka khan thì anh lo chao man de ni chu to ngala kan ta lang thì kam hian ti ti ni chu kan kho ka ta kan ron gu zingan hi ni lu ti ti te ti na ni ông giờ chuan se pian chuan thil dil tam lo ta jang mu lo he thil dil tam ni tu ga a dil ang kha a tam ni tu ga wanga pe khelo ni wanga chan vek mu lo vek chan vek ti na han ni lo vek dil tam ni tu ga pat ma te chu chu he tong pa ông giờ hin kan a to bu la chuan mi zo thum thu a hian ar pui hian siam tu hian a hian no te ka nga si chu chuan no te ta na in hang pa ku tu ni ni te som ni ko ti na di ni chu chuan siam tu ko chuan ni ta ka lom le ti ar tak sa chuan ni te som da hang an han tu ma ar tak sa hi kan ni to ka ni a ko to chuan han pot han pot te te la ni te som da ku kha om lo ti tu ma ni chu ni ron chuan siam tu ina ar tak sa ni te som da tu ra ni lo bang da na tu ra ni lo bang kha pakhat ma te lo ni ar hen eng na no te nga te lu nen ar tu ti mo te pakhat ma ni lo ni chu chu man nai thon thu tang he tong kam hi le tiang tan hi kan nen dil tam lu tu ga na se pek tu atam ang hu khan pek tu khom si lo wa adi tam adi la kha ang kha pek tu on a the si lo wa chuan pakhat ma te lo chang ta ho ti na ni tu helai ti ke to center sa ko yan ti hen ya so khara khutlang mo kan dila kan dil tam ni tu mu kan nen ngai pakhat ma hi ten kha kan dil tam ni tu pakhat ma an tong lo le adot le kan talang vai dai bo har kan ya ti chuan apoi khoi zong ha ti an a sui te na chuan chuan helaya vai ti hi mi zo te na kan chok me di em le kan siam tian em mai vai ti thì bằng bốc này không được trồng thanh chuan dai bo kan ti hi phải bùa rập bùa thì nó khai ta at tàu bula chuan ti hian sui te la man lai chuan chua ta chuan ai thi ni ta chuan chok le ten da cho ten da ti han thì anh đã chuan chuan cho da han chuan ai thi ni chuan cho anh han don tan cho hian thi don tan cho ti han lo khat lo ka chuan chok le te pokha bai te pokha an lo sok lo ka ni kita an so lok an so le tak tak ma si khanin an chơi don thep ba kan no pong har khanin kha bai kha an han pal bua an han dai bu ni chu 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 te nga no pong har kha thì an nom thina bai dai bu har ti kha he tong kam hi kha kha lo so na bulan pong pong pu har pong pu har har ro ro a ring a pokan apui thoi zong har suna tang khan tong kam hi an mang thian le nai sen tin sa nyan a khat dan hi a bai dai bo har ya mai nai na bai zong ka kan thi pui chen thoi zong khan thi ka se zong a khat ni wang a ngai na lo sa ne a ke wa sen tin sa sen ya alam ti ra chu an le dat le kan kala
basangam thì có mà thì cái nào chuan pongam pong kwa lo poi salo mo poi don lo po ngai ko lem lo apangam ve kap mo hat ki ve kap thì trong tâm đang sự cái năng thổi cái chuyện chi ka ani poi don lo po ngai ko lem lo ngam ve kap chi ka ani helaya ba ti hi bal kan ti hi resort thai chi cái gì mà mình alia an ling thina ti chuan a han chowa chawhna ta le thi he kan to poti tak bal phak an kan chuan he bal hi ba mo bal hi kan an chung hian a pon lam dai tuk si hian a chung hi ala sa thei a sarai ke ne mai chuan an han thu ma chuan an han bun thia a han khe ta ni a pon lam pang a dai tuk si khan thu lampang a sat le pawng ai ke lo a han hi ka a han thi hi dan ri lai khan a lo sa le thi sia sat ti takin anam thina ni san ti an thina ni tu tianga ti suwa the mo pawng ngam sina ta kha thi la kha kha thi kha te thin na kan la in tong kam basangam ti le sina kha tin khan mo rin ai khan a lo sa thi rin ai khan thil pui kha lo thei to thini a han thi hi kha chung lo sat ru wa khan ani le cái sa yan khoi jong basangam chin lo ni se hin the nia ma tong pong po rong ma ri nut ka pui chen the alai ka ka question center sa lam da na san ha ani le bom up thu ki khania som dia chuan thu be chen do lo thu tak la tak lak si lo ki khani thu be chen do lo thu tak la tak lak si lo no do thu len wa tu nang chu lai hian bom up hian su tlem te nang man lai chuan an jin chhuah dawn reng reng hian bawm rang mo dar bak te pawh te dar ak mo dar bak te pawh te bawm rang hin ak thung ni tunaiah chuan rucksack te airbag te trolley te suitcase mo khatin khan kan jin chhuah dawn reng reng kan tel thunga man lai chuan bawm rang an ak tok ve mai ni chu an zin dawna an chhuah thil khan ni zin reng reng chu tin chuan chu tin chuan an zin tok am se chu bawm ak ani chu chuan hian soite nang khoi zin tin soite la a ka tia tia ne khoi zin thu ti te pawhin ni khoi zin mo chu tin an chuan ngai te la a tia tia ne chuan en vai nge khang khoi zin te thu kha thu be chen do lo ni ta thu tak la tak lak ti lo ni ta ken je chu lai khang khoi zin te khan kho pakatan pakala ta chuan ti pian ngai tha an ti chu kho then oma a han sei thawma mo chuan kho then oma a han sei thung le ti khan an sei thung se an sei thu be chen do lo deuh khan a lu tok ti ani han chu khoi zin te kha do tan an người ta thấy tất cả nhiều vòng các con mình ăn thiên người khác chiên phúc lâu khác ăn sôi chuột thì nha itu alo thang thì khan tu be chiên đó lâu khác alo đi lại cái mấy thì nó tu ăn con khoang qua gì thế nào ăn thiên sôi rẻ rẻ khác tu be chiên đó lâu đi khan ăn sôi thì này chuan chu mi tang chuan tu be chiên đó lâu lẽ tu thang mấy mấy sôi na tang khan bom ác thu lấy cái gì à Kasi bom ak ku mai hari ka tak ko bang ka senten salaya ang talan hen ang ti chiang hiu o me ale de le kalanga hi tu matan chuan a tok ter ren chen fra la ti tha ma a su se la chuan ti ne na oma ma ni theine le tum na in hinan chu torot takalai tinan torot takalai lan ni rong su na khan chu malai chuan mi so te hi lal nin in tha chong je ni ti khan mo ta ken lai thina sai lo ni mo za ke na ni mo kan nai ni mo chu ko ni se an fa te ni lan na kha an ro ti ti ni maro chu khuai sen wang te tharum ma chen manga ani chu chen man ro manga leina van ne ni leina van lo lan khan om ti ni ti chu mi te chuan an leina kha
an lal nun ro an tlang tu thi ni ho an lal na kha ak khap lang tu thi ti na ni chu ti bang chuan khang mi te kha chem fra lo ya an su chu chu an tlang tu ni an hoi sen wang ala lan ni ya emo tharu man nei wang ala te khan ne tu bang chuan ma kha an za pa len lo wa mi chu ma an leng zual em chu tiang ang mi lal nun ro su na kan chuan an mang ta ani amar chu he la ya sentence kan ta la ang hian tun la ya po hian lal nun ro thu nei na mang sual suina ta khan chem fra lang ti an lo mang tang pai chho ta zel ai chu lai sentence kan mo hian than lai mai mai an chem fra lai le na ta mi pui na pai le de thế sin ha thu nei na mang sual suina ta khan tun la ya chuan kan lo mang tang ti in alo man thu bok ti na ni chu le tin kuma tan chuan khat zonga kha kan ti thei kan soi thei ani